Chu hriamhrei rawn chhoh vai vak tu lah chu a hma lam hrui zam leh thingtuai hnah tawi zet zet karah chuan thim zingah a phe liam zuai mai a. Heti a hmuh chian hman loh khawp a ranga thil engemaw tak phe liam zuai thawm hi a reh fel meuh chuan a ril tla hnuang chu a ke phah arh hak chungah te chuan a zuk in nghat hnawk ta nuai mai a. Bawktlang khawval upa Zatawia hian he a thil hriat chian hman loh hi um hman ta pawh ni se a hliamna tak mai hi tlanpui chi zia zang a ni lova, a kawchhung bachhuak vek deuh thaw khawpa amah rawn khawih zawktu Rawlthar Zahranga hi a hlauh hle tawh bakah a hliamna zet avang hian a ka ang pum chungin a theih tawpin boruak chu a hip kawk kawk mai a. Mahse rei tak pawh ding thei lovin khur zawih zawih chungin a ṭhingṭhi zui hnawk a. Heti a han ṭhingṭhit hnu hian a thlang lei thawrawng khuarah chuan a lum lut ta tawl mai a. Hetih lai hian a ṭe rawih thawm hria khan chung lam la kapa hman hlel leh veh kual reng paliana te unau pawh an rawn invai buai phei buan buan a. An val upana tuar ṭe thawm hian anni unau hi a ṭhawn nat hle avangin an thawm pawh an rawn dim thei tawh lo va. Rei lova an val upain kut a tawrhna hmun chu an rawn thleng a. Heti an rawn tlan thlen hlawt lai hian a rawn tlan hmasa zawk Lairawka phei chu an val upa thisen bua a thil vela satalhna hnu ang maia kawi zuiah hian a rawn tawlh thlu thuai mai a. Chutia a tlu khawh zawk chu a han innem khalh leh vut a. Hetia a innem thawh lai hian an val upa ril ba nuai mai te chu a han hram fuh leh ta nghal a. Hetah meuh hi zawng a unaupa lah rum dut dut chungin a lo kun kual nasa mai a. Mahse an bul mai lei thawrawng khuar laia an val upa Zatawia ruang lo tlu kawi zuk chu an han dap fuh thuai a. Heti a ni an han hmuh phat hian an thinrim leh hlauthawng chu an inhrosa zui chur chur mai a. Heti lai hian an mizawn hi a nep loh zia lah an hre chiang unau ta hle a. Heti khawpa kawchhung bachhuak vek khawpa na a a rawn khawih tak an val upa Zatawia avang hian an ṭim ru tlat tawh bawk a. Mahse pasal ṭha rawng ra pui an ni a. Hei hian an bitum rawl thar phil chhuah reng reng an duhna hi anmahni ah a la tuh nghet viau tho a ni. Darkula chuan Paliana te unau che leh sut sut thin thawm chu a veh hnai leh hriau hriau tawh a. Heti a veh hnaih hle tawh lai hian anni unau hian inringsa takin an val upa ruang hi an veng deuh run tawh a. Chhuma ruang lah an ngaihtuah mang ta lo hle a. Heti an val upa ruang an tawm chilh tlat danah hian Darkula hi lo chan let leh an tum vang a ni tih lah Darkula hian a hre ru khiau mai a. Anni unau hi an huaisenna bakah hian fin lah an fing riau a, Valu patlukna lai velah hian an rawl thar veh lai kha a rawn let leh mai hi an ring niin a lang a. Darkula hian let leh ngei pawh hi a tum hle reng a, Val upa au thawm hian anni paliana te unau tu emaw zawk zawk hi chu a ko kal ngei dawn tih hi a rin dan kha a ni chiah reng a. Mahse anni unau chuan a khawih hmasak ber chhuma kha an ngaihsak zui ta hlek lo mai a. Darkula hian pakhat zawk zawk hi chuan chhuma kha an han ngaihven ringin tiang hian a mal phil leh thei ngei ang a tih avanga veh thla leh hi a ni chiah reng a. Mahse tiang hian anni unau chu an lo tawm dun run mai a. An tawmna lai lah hi hmun thim zual lai tak mai, thingzung thlar pheng duai mai kar a ni tlat mai bawk a. Chu mai bakah an thawm an thup zui nghal tlat mai a, a khan tha zawkah hual dawn lahin anni unau tawmna lai hi a lang pha dawnin a lang lo riau mai a. Hetah meuh hi zawng Darkula pawhin ralrel valh that leh a ngai dawn tih hi a ngaihtuah chhuak rang hle a, anni unau hian amah ngei a lan thlak hun hi an chang tih hi tiang hian a zuk hre thei ta hlauh mai. Darkula chuan a chhuah lam hretah a han hel hram a, rei vak lovah anni unau tawmna lai ngei nia a chhinchhiah lai chu a liamsan thei ta a. Hetih lai hian anni unau la inthawm eih pawh chhuah duh lovin an val upa ruang chu lei thawleng khuar chhungah chuan an tampui tlat mai a. Darkula lain anni hmuh tum hian hniam fe fe ah kun dahin thim zingah hian a hel theuh theuh mai a. Thih leh dam kar a inveh an nih tawhna avang hian a ke han chep vel reng reng te chu keitein sa a veh ang chiah chiah mai hi a ni tawh a. Mahse sawi tawh ang khan chhuak bunga leh Lairawka te unau hian an tawmna khuar atang hian an hmai dung sei pui mai an rawn lan leh zuk thin tih bak hi chu an thalfang hmawr bak an ti lawr ngai lo hle a. Chu mai bakah thim zing a lo ni chhap nen Anni unau hian an mi beih lai hi an lo hmuh dan ngawt kha a nih loh zia an hriatchian tawh avangin an tawmna lai khuar a rawn hnaih hun chiah hi an nghak lui nghut tawh mai a. Darkula lah in khawthim zet hnuai chu a duh ang takin a hmang tangkai thei bik lo a ni ber a. Mahse an buaina hi tawp tur chuan Paliana te unau thisen emaw a thisen emaw hi a chhuah leh ngei a ngai ta tho tho tih hi a ngaihdan a ni a. Heti karah anni unau an tawm lui tlat erawh thlem chhuah dan a hre mai bik ta lo va. Tunah hian zan lah rei vang lai hle tawh tih hi a hriat hle a. Hei vang hian Paliana te tawmna bial chin hi pen sawmnga vela hla atangin a han kal hual leh pap pap a. Heti a veh hualna lamah hian a mi kah hmasak ber chhuma ruang thingbul pakhat bula lo let reng pawh chu a hmu ta nawlh a. Darkula chuan chhuma chuan thalfang a la pai em tih te, feite kha a thiante hian an la em tih te chu a han dap thuai a. Hetia a dap lai hian a fei ken kha chu a bul maiah lo la awm mah se, a thal fang te chu a bawm chawpin Paliana te unau leh Val upa Zatawia te ho chuan an lo pai sak daih mai a. Mahse Darkula chuan a fei khang sei zaih mai chu a la ta tho va, a mi duh unau te hi an tawmpil tlat tawh vangin thal fang a chhuah hek dah ange tih hi Darkula hian a ngaihtuah ran ran reng a. Hei vang hian chhuma fei hi a han la thuai a. He mi hnu hian ralrel valh dang suih dan tur ngaihtuahin tlak lamah Paliana te unau tawmna han thli thlai theih tawk velna lai turah a liam ta a ni. Botlang khaw pasal tha hlauhawm tak ni mah se anmahni hmachhawntu rawl thar cher lam ria thal mai hi an ngam mang lo tih hi a lang tan a. Mahse englai mah a tlawm thu reng chhak chhuak ngai lo. Suakbunga leh Lairuka te unau tan tlanchhiat mai a thiang bik tlat lo. An val upa Zatawia ruang lei thawrawng khuar laia an tawmpui tlat mai hi chhuah mai an tum lo hle a. An tawmna khuar hi patling hlam hnih bial vel a zau, a thuk zawng pawh kawng chen dawn a ni a. Helaiah hian hnahthel leh lei hnawng a inchhiah kawi zeh zui a. An val upa Zatawia thisen thang nam huam mai leh a kawchhung bawliam pur mai te chu an ni unau tan tawrh luih a ngai hle a. Darkule hi helai atanga lo ep a, a rawn lan hun nghah hi an tum dan a ni a. An tum dan hi fin pawh a fin thlak ber rih avangin an chetsual theihna siam theitu hi chu an ngaihtuah hmaih lo hle a. Mahse an rawl thar thah duh Darkule hian a rawn hnaih mai duh lo niin an hria a. An thalfang te hi khuar kovah chuan an hawlh lawr da da pah te chuan an hmai dung seipui mai chu an dak chhuak pah fo bawk a. Mahse rampui changkara ramhrui leh hnah hlai tak tak bit zetna kara tawm an ni a, khuala a thim hle avangin an mi duh he rawl thar hi hmuh ngaihna a vang lam hret a ni ta ber a. Darkula la inkeite ang maiin a vehin thawm chhuah hlek lovin a rawn thli thlai tlat mai a. Darkula hian anni unau hi hlauh chu sawi loh. A u chhinga hmel hmai mitthla ngat chungin thihchilh rak pawh hi a inhuam tlat tawh mai a. Hei vang hian a huaisenna hian tawlh lo turin a fuih nghet hle a ni ber a. Paliana te unau lah hian he rawl thar hi a kiang mai duh dawnin an hre lo tih hi a lang reng mai. Zanlai a han pel a, heti an tawm hmunah zanlai pelh rawka rei an tawm tawh chung hian thawm leh i an la hre lo hle a. Mahse he nau hi a chet duh dan reng reng kha a hlauhawm zia te, a huaisen zia te kha anni unau hian an hre khiau tawh a, hei vang hian chhuma ruang awmna lama kal mai pawh an ngam mai rih lo va, an hun nghah lah an nghak chhuak hlei thei lo va, hei vang hian Suakbunga phei chuan a unaupa chu phun supa biain he ral meuh hi zawng a luhlulna piah lamah a ni ang reng hi kan la tawn ngai loh kha maw? Kan val upa Tawia lah hei a tlu der tawh a, chhuma lah a khatih tak avang khan he nau hian min basa ngam viau tawh awm e. A enga pawh chu ni se kan chang chhuak ta lo a nih pawhin khawi hi han var sela, khaw eng hnuaiah zawng amah hi ve let dan mawlh kan zawn a ngai dawn e. Kan hming tha sa hi kan tih hliau loh nan he nava hi kan dah bo ngei a ngai a ni, a han ti sup a. A unaupa Lairawka chuan an tawmna khur chhunga a unaupain a melh tle kur mai chu a han thlek ve vut a, I kam lak kai kha ka lo ngaihtuah ve lai tak pawh a ni e. Kan val upa kan chhan hman ta lova, chhuma lah a tlu hma berah a tang ta dah nen keini unau hian anni pahnih luhrum tal hi khuaah kan thlen theih nan he nava hi kan thah ngei a ngai a ni, a lo ti ve sup a. Mahse helaia tawm rih mai loh hi zawng hetia infuih bak hi tih tur dang an hre rih lo hle a, khawvar tikah erawh an tan chet lak a awlsam dawnin an hria a ni. Thingtuvut fim hun an han kai a, hetia zanlai pelh lama thim ṭin van var hun an hnaih tak hle ah hi zawng an ni unau pawh an zuai ve ruih tawh a. Chhin khat pawh chhin theih hlek lova an inven tawn tlaivar avang hian an thin lah a chhe hlur tawh a, an ral veh mek lah a tapna chin hriat theih si lovin a hlauhawm hle ringawt mai a. Heti chung hian vah chhuah ngam lovin an la tawm hang muk mai a, chung lam leh khuar ko lamah te chuan chhimbuk hnar tum thawm a ring hle ringawt mai a. Rei lovah khua a rawn var a, hetia khaw var tan hnuaiah ngawpui bawm nungcha chitin an hram chuah chuah tawh lai pawh hian an ral veh mek za hranga kha chu a la the hmeh reh zui vawng vawng mai a. Chutah meuh zawng lai rawk zawk chuan a dawh hlei thei tawh lo nge ni? Tikhan lo la tawm ta langin keiin a tapna chin hi ka han thli thlai ta nge ka ti. A tlatna mual tal hi kan hriat a hun ta a ni ber a. Heti ngawt zawngin ralrel valh sui leh dan tur pawh kan van ta a nih ber hi le tih leh khuar tlak lampanga vah chhuah chu a han rual ta thum thum a. Heti a han vah chhuah lai hian a thawm lah a dim em em mai a. A nihna takah chuan lu chung kawng chena sangah pawh dak ngam lovin leiah hna leh ram hrui inpawt buk luai te kar hnuai lamah chuan a bawk vak a ni ber a. Lairawka chuan chhuma ruang an dahna lam kha a pan thum thum a. Mahse heti a bawh vah lai pawh hian eng thawm danglam mah a hre hauh lova. An tawmna khuar atang chuan Suakbunga lahin thal ngul kuain a lo veng ve run reng a. Suakbunga hian a unaupa hi a hlauhthawn pui ve bawk nge ni? A chang phei chuan a vak chhuak ve lek lek thin a. Mahse an ral ṭit angin an hun tawn hi a hlauhawm lutuk tawh lo niin an hria a. Lairawka la inchhuma ruang leh rengna lai chu a va vak thleng ta a. Lairawka chuan chhuma ruang chu a han kai let zung zung a, hetia va enfiah leh kher a duhna chhan pawh hi an rawl thar veh mek hian chhuma lu emaw, a lu vun emaw, a hnar emaw te hi a lo lak mai hi a hlauh vang a ni a. Mahse chhuma ruang chu a lo la him pial a, hetia a hlauh anga thil a awm tak loh avang hian a lawm ru ve hle a. Hmanhmawh takin chhuma hnar hmawr chu an khaw lama hun atan a han hlep thuai a. Chu mi hnuah bawk vak bawkin chhuah lam hretah helin an tawmna khur lam chu a pan zui leh ta a ni. Darkula chuan khaw eng ruai tawh hnuaiah a thlang maia Lairawka bawk vak lai chu a zuk hmu khiau reng a. Anni unau hi ral muang zeta siam hmasak a duh avangin Darkula hian a han thlah zalen ta phawt kha a ni a. Heta a ral rel hi a fuh riau pawhin a hria a, a thlah zalen takah hi chuan tiang hian Lairawka zawk hi a rawn vak chhuak ta reng kha a ni a. Lairawka'n chhuma ruang a rawn ching let vel lai pawh kha a lo en khiau reng a. Hetia Lairawka a rawn chet lai hian kah rem takah a awm loh vang erawh chuan a ui ve hle a. A tawmna hi chhim lam hretah a ni a. Heta tanga a han bih chian hian chhuma ruang awmna lai hi thingtu luang lian takin a hliah titih deuh riau mai a. Hei vang hian Lairawke hi a ke leh a ban vel chiah lang zauh thin a hmu tih bak hi chu thingtu luang hian a taksa chin zawng hi a hliah tlat mai a. Hei vang hian Darkula tan pawh chuti maia lo phil bona hun hi a awm mai bik lova. Lairawka lah mi a a ni lova. A vun lah khaw thim nen hian unau an ni mai awm e tih tur khawpin a inzul hle tlat mai a. Hei vang hian Darkula hian a vah chhuah leh hun hi a nghak ta a ni. Darkula chuan Lairawka bawk vak thla hrut hrut chu a veh hnai tawh hle a. Lairawka awm mekna hi an unauva an tawmna khuar nen khan a inkar pawh a hla tawh lo hle a. Mahse Lairawka hian khawvar tan tawh eng phe deuh ruai hnuaiah hian bawhvahna lai tur kawng a hre riau mai a. A let lehlam hian a tan hmun him tur lamah ngei a lanchian theih lohna lamah a bawk vak zut zut mai a. Darkula tan lah a unaupa khuara la tawm reng Suakbunga chu ven tel a ngaih avangin Lairawka chauh hi a ngaihtuah hleih theih a ni lo hle a. Mahse a luh lehna chhuah lam epa min ko deuh bul a han thlen chuan Lairawka rawn vak thla leh chiah chu a han hmu a. Lairawka hi a lu chhip lang nul chungin a rawn vak thla zut zut mai a. Chu veleh Darkula chuan a thal ngul lian zet chu a han kuai ri nghal ṭiah ṭiah a. Mahse a van duaina a kal ve laklawh nge ni? A thal a han thlah dawn chiah tihah hian a ban puam ding lam rawn thawi thler hawk khawp a na chuan thal fang a rawn vung ta zuk mai a. Chutah meuh zawng Lairawka lah a tawlh let zuk mai a. Darkula hian a chhak lawka tawm Suakbunga chuan a rawn hmu thawi hman hlauh mai niin a hria a. Helai hi a hmun a rem lutuk lo hle reng a, Darkawla hian khuar atang hian a hnai hle tawh tih a hre chung hian a ni Lairawka tal hi chu phil hman tumin tiang hian a veh hnai lui ta deuh kha a ni a. Mahse a chet a fuh vek bik ta lo va, a ban hliam avang hian a ban ding lam thapui lah chu a kalh nghal rulh mai a. Chuvang chuan a duh ang takin a thalfang pawh a thlah thei dawn lo tih hi a hre nghal vek a. A hetih takah hi chuan rang takin a thal ngul kawih sa chu a sut leh thuai a, Lairawk a lah rang em em a tawlh let chhovin hmar lamah a put liam thla nghal zeuh va. Heti a put liam lai hian Suakbunga pawh a rawn au cheng hle a, Suakbunga hian a unaupa hi an ral veh mek Zahranga hian a kap hman emaw tiin a rawn au zui tuar tuar reng a. Mahse Lairawka chuan a him thu sawiin a lo chhawn ve vut a. Hemi hnu rei lovah hian an unau hian an tawm pil leh ta rih a. A luhthlakna luiteah a ban thi hnuang mai chu Darkula chuan a han chhiah zeuh va. Chu mi hnuah luite mawng lam hmar lawi lamah chuan a lut thla ta a. Heti a vah luh thlak lai hian Suakbunga te unau pawhin khua an chuan tan tawh ang tih pawh a ngaihtuah rauh rauh tawh a. Khaw rawn var chiang chho tan mai karah hian anni unau hian ral an rel ve leh ngei ang tih pawh a rin dan a ni a. Darkula tan hian an awm dunna lai han zuan chilh mai hi a ngam awm bik lo hle a. Anni unau hian hriam chikim an inchhawp reng avang te, An zingah pahnih lai a thah tawh vang te hian an thinrim chu thih thapui nen an tang nghal mai ang tih lah hi a hre reng mai a. Hei vang hian an tla fal deuh chu chan chhuah dan a ngaihtuah a ngai a, an ni unau kawlh laklawh tawh tak hi malcho erawh a chak e tet hle a. Mahse an mizia a hria a, hei vang hian an la dam dun chhung hi chuan malcho ta pawh ni se An ni unau hian an chak dawn lo nia an hriat vaih zawngin an inpui tho tho dawn tih hi a hmu thiam tlat a ni. Darkula chuan a tum khat nan a chesual ve hlek chu a thinrim phah ve hle a, a mi duh unaute thisen hi thihchilh rawp mai hi a duh tawh mai a. Mahse a rawl thar rilru bu tut zet hi a thunun hram hram a, A ban ding lam hliam atanga thisen lar tak baw leh zawih zawih thin chuan a thinrimna lah a cho tho hneh hle tawh a. A ral veh mek te lah chet lak thiam tak an ni tih hi a hriat hle mai a. An ni unau hian an tawmna khuar kha an put chhuahsan tawh niin a hre bawk a. Mahse khalai atang khan an kal hla lutuk lovang tih te, amah hi an rawn ve let dawn tih te pawh a hre pha khiau reng a. Tunah hian a liamna lam lah hi an rawn hre hman nia a hriat avang khan a awmna lai pawh hi an rawn luh khung thuai a ring a. Hei vang hian luite mawng thla zel chu a pan thla ngat ngat a, an ni rawn lan hun hi fing zeta lo leh chan dan a ngaihtuah ta a ni. Darkula chuan luite mawng thla lengkir sang zet bul lungpui hnuai chu a han bel chat a, he lungpui hi thlam nga tiat dawn a lian. A san zawng lah mau tlawn chan ve ngawt a sang tur a ni awm e tih tur a sang ding luah mai a ni a. He lungpui hi lung lian tak tak leh luite kama thing ding lian zet zet zung thlar thenkhat te chuan an si deuh thup bawk a. Hei mai bakah chung lamah ramngawpui chang thim mup mai hian a khuh thim zual hle bawk a. Darkula chuan hnuai lamah lungpui hnuai kar puk thim thla mup chu a han luh chilh a, he lungpui hnuai hi thlang lamah lengkir khan a rawn zawm avangin a hnuai thla hi chu lengkir kha a ni tawh a, a chhung lah hi kun chunga dinchhuah theihna khawpa zau a ni a, he puk kaw hnuai kil thim deuh lai hi a chuh ta chat a, a rin ang ngeiin paliana te unau chu an rawn lang hma ta hle reng a. Darkula tawmna lai atang hian luite hnar lam hi a lan chhoh raih avangin Darkula hian lo leh channa hmun hi a thlang thiam viau mai. Suakbunga chuan a unaupa kun reng chu a han hui vut a, anni unau inkar hi pen 30 dan vela inhlat a nih avangin Darkula hi an veh thla thiam hle a. An pahnih hian hmun khatah kal duh lovin hetia an inkar an inhlat hi an tan a fuh zawk reng a. Luite mawng lam hi lunghmun deuh leh thing lian tak tak insik khep khupna lai a nih avangin pakhat zawka chet laia inthlawp hman zat zat hi an tum hle tih a hriat hle a. An tum dan chiah mai hian a hran ve vein an rawn veh thla uluk hle reng a. Darkula lo tawmna lai lungpui lian fe pawh hi pen 200 vel lekin an rawn thleng lo chauh tawh a. Darkula hian suak bunga zawk hi a lo hmu hmasa chat a. Mahse kah rema a awm mai bik loh avangin a unaupa Lairawka kalna lai awm tur chu a han zawng leh ta a. Mahse heti a bih kual leh hlek lai hian a rin lohna lamah a tawmna lungpui kara chhim lam hret atang chuan thalfang a rawn vung lut ta fua mai a. Lairawka thalfang hian darkula kun dah reng dar chung chiah thingzung kal ruak chu bur chat khawpin a rawn fuh chat mai a. Chu veleh Darkula chuan thaw khak pahin chhim lama Lairuka rawn tlan lut zui zauh lai chu a han kap let zawk a. Mahse a tawmna lungpui puk chhunga rawn tlan lut mek Lairuka hi a thalfang hian a fuh chiah lo nge ni? Lairuka chu a bulah chuan a rawn thleng chawp chilh ta mai a. Hetah meuh hi chuan Darkula tan damkhaw chhuahna hun a tlem tih loh rual lovin Darkula hi Lairuka hian rang zeta rawn manin a rawn thuai er nghal ngawk mai a. Mahse a thapui chak mang kheng mai hi Darkula hian lo ep let dan a hriat tlat avangin a rawn thuai fuh hle hnu hian hnuai lamah kun zauh pahin a kap karah a put chhuak ta zauh mai a. Heti a man ngheh hmaa rang lutuk taka a rin lohna lamah a hnuai lamah Darkula a put chhuak hman ta mai hi Lairawka hian mak ti meng ku chungin a rak phah nasa ta mai a. A tirah khan Darkula hi a kawngah manin a hnuai lamah a thuai thlak zawk lai khan a zal nghal mai a rin nen a rin angin a lo nep lo riau mai a ni ber a. Darkula put chhuak chuan Lairawka thinrim inhrosa lai a rawn vir let leh zuk chu tawlh zauh pahin thim zingah a han luhsan zauh va. He lungpui hnuai puk hi chhim lamah a kawkel atangin Lairawka hi a rawn zuang lut ta kha a ni a. Helaiah hian Darkula hi a han pe tek chho zui zauh va, heti a luh chhoh ve leh hian Lairawk a rawn inher pawh hian a rawn bawh zui chho chak hle a. Mahse pen thum chiah Lairawka hi a rawn pen hman tia Darkula awmna lam atang chuan chhuma fei ngei kha a rawn thlawk thla zuai a. Chu fei ngei chuan Lairawka awm rai dum mai chu rawn kilhin a tlang zawk chuan a hnunga thingzung lian zetah chuan a kilh bet ta vu mai a. Hetia lunglian zet hnuai puka an innawr thawm hria hian Suakbunga lah a rawn tlan chak hle a. Mahse Suakbunga a rawn tlan luh ve meuh hi chuan Darkula chu chhak lamah helai lungpui hnuai puk chhuahsan hian a lo liam chho daih tawh a. Suakbunga rawn tlan lut hian a unau pa ngei lungpui hnuai hmar lam hreta thingzunga fein a kilh beh tlat chu a rawn hmu nghal mai hlei thei lova. Lungpui hnuai hi a thim avangin a unaupa na tuar rum kuk kuk thawm hi a rawn zawng deuh hial a. Mahse rei zawn ngai lovin a unaupa rum kuk kuk na lai ngei chu a rawn thleng a. Heta lungpui hnuai chep laia a ke tawm deuh run a, helai lungpui hnuai pu banga bet tlat chunga a unaupa Lairawka lo ṭhingṭhi sawp deuh nuaih mai. A awma fei bur ngur mai a rawn hmu meuh hi zawng Suakbunga hi a rak nasa ta kher mai. Suakbunga chuan a unaupa Lairawka lungpui hnuai chep laia thingzunga fein a kilh beh ngur mai chu a dap fuh chiang hle a. Lairawka hi lungpui hnuai puk chep tak karah chuan tawm deuh chulin fei hian a awm khuar laiah a lo kilh bet run mai a. Hetih lai hian la thi em lo mahse a dam rei dawn lo tih lai hi Suakbunga hian a hmu reng mai a. Mi baka palian an nihna te hian a unaupa hnuk chu fei bik takin la chelh mah se, a tan a hliam hi damkhaw chhuahpui chi zia zang a ni lo tih hi a hmu thiam reng tawh a. Suakbunga chuan a kut tawr tup mai chuan a unaupa chu a han chelh a, chutah a hmai bul che tah chuan zuk kunin, I phuba hi ka la ngei ang tih hi ka tiam che ni rawh se. Lusei hnam aia hnam huaisen pawi thisen hrin kan ni a, Hei hian phuba chu rulh lova chhuah mai mi a ni lo tih hi a hril ngei e, a han ti sup a. Lairawkana tuar khur ngur ngur chuan a ka lama a kaw chhunga thitla rawn irh chhuak bawrh bawrh reng chu a han chhak hram a. Chutah a na tawrh a nat em avanga khur hlup hlup chung chuan a unaupa chu a ring tun hram pah chuan a han en a. Heti a ring a han tun hram lai hian eng emaw tak chu sawi tumin a han insang mar a. Mahse khur ngawt ngawt khawpa ṭan a han lak pawh hian a kha te chu a chih khawng tlat tawh a. Hetia engmah sawi hlei thei ta lo beidawng hi a thlan te chuan a bual huh zui tawh a. Suakbunga lah chuan chelh run chungin a ko leh sup sup ṭhin a. Mahse Lairawka chu ṭum thum vel a rawn thawk rik hruam hruam hnuah a zal hlen ta hnawk a. Hetia a hnuk a chah hnu hian Suakbunga thinrim hi a au nghal kuk kuk mai a. Heta a au hla hi an chhe tin reng nen a cham nasain Lusei hnam te reng reng hnam hawi sen tak in ni ngai lo ve. Nang rawl thar mai mai za hrang a, khawi lam atanga rawn chawr chhuak ta nge tih pawh hriat loh hian. Pasalṭha Lairawka chu ka thate i han ti vei maw? Hei helaia hi ka lo nghak reng che a, i ngam anih zawngin i han inmal bei ang hmiang. I thisen kha ka leih bu ang a, helai luiteah hian khuar khurum a luan thlen thlengin ka luan tir dawn a ni. I lu te kha ka sum hmunah ka tar dawn a ni, a ti ta kuk kuk a. Hetia a au a au lai hian hmun tin hi a reh thuap vek hian a hre mai a, hei vang hian lungpui pawn lamah chuan chak takin a tlan chhuak ta a ni. Suakbunga tlan chhuak ta chuan an unau hlava lungpui hnuai atanga tlan chhuak ni ngeia a hriat Zahranga chu a zawng nghal thiak thiak mai a. Lungpui chung lam chhim lam ep hi khanau tlan chhuahna lam kha a ni tura a ngai a. Heti a tlan pah hian ring leh ṭeng thum zet maiin a au zel bawk a. He nau hian a unau pa kha a thah ngei avangin mal leh mala chauva sawisak hlum ṭhak hi a tum hle a. Mahse heti a au a au chung pawh hian helai leng kir chung mai lung leh thing lian tak tak insir khupna lai hi a reh ruih mai a. Mak tak mai nungcha hram thawm reng reng awm lovin a reh ruih mai a. Suakbunga lah chuan beidawng lo zetin a la au kual nasa hle a. A tawpah phei chuan a din mekna lungpui chung atanga auh mai chu duh tawk ta lovin, Nau Chahai, hei min hmu lo vem ni? Hetia birua inveh kual teh fo lo hian mipa leh mipa chu hmaitlang insirawka inbeih tur a ni ngai e. Pil ral lawina ni khualah a tlai lova, I lu kha kut lawng ngeia pawh darh hi a ni ka duh ni, tih leh hawi kual pah a chhak lama tlan chho chu a han rual leh a. Mahse a han thlen chinah tlak lam a han hawi leh chiah tihah chuan beisei loh zetin lengkir chhak lama lungpher zawl chho dur chungah chuan a mi zawn ngei Darkula ngei chu a lo ding kak tai mai a. Darkula lo dinna lai lungpher hi zau hek hawk tak. A vang pawh pen sawm vel lai tur leh a dung pawh pen 30 dawn ni ngei tura thui hi a ni a. A chung lamah lah hian ngawpui thing zar kur hmuau mai hian hniam takah a rawn zar hliah dul a. A tlak lamah hian lengkir ko zawm thla kha sang zetin a thaw thla vung mai bawk a. Helai lungpher leh suakbunga dinna lai hi pen 30 vel awm chauha inhlat a ni a. Suakbunga hian Darkawla hi a va hmuh chian hle avangin a tang nghal ut mai a. Darkawlh hi a dar leh awm velah te, a hmai takah te chuan chung lam ngawpui thing zar kar atanga ni zung rawn inkhawh lut chung chuan a rawn chhun raih mai bawk a. Hetah meuh hi zawng suak bunga hian a hmela zamna chhe te mah nei lo. He rawlthar kawlh lutuk tak hi a hei lo mai ni lovin a thisen kal vel nen lam chuan a hre nghal chat a ni ber a. Mahse suak bunga hian he nau in hlau eih lova Dingkak tai chunga insual a remna lai tur ngei mai. Tu zawk zawk emaw tan pawha duhthala chet lak theihna tur khawpa veng lungpher zau zet chunga a lo nghak ngam ngat mai hi mak a ti ve hle a. Darkula hian bihruk pawh duh lova a lo nghak ngat hi thil mak zawng a ni viau reng a. A tir atang reng khan Darkula hian a u chhinga an thahna lama a thisen thlauhtu ngei Suakbunga hi mal beih ngat kha a duh ngha chat reng a. Hei vang hian he mi tum hian an innuai tirh a ta a, Suakbunga hi chu kah remah a awm a nih pawhin Darkula hian kah mai hi a tum ngai hauh lo a ni. Suakbunga chuan muang changin Darkula lo din vahna lungpher chu a han pan thum thum a, hetih lai hian Darkula lahin khap khat pawha khap lovin rum zetin a lo melh khai mai a. Suakbunga'n lungpher a rawn kai ve chiah chu Darkula chuan a rawn hnaih lui salh a. Heti a rawn pen hnaih sak lai hian Suakbunga la indin kak nghal tui pahin a milu lak chem chu a lo lek nghal zuau zuau va. Mahse Darkula hian a mit tak chu enin a kut veilam chu a rawn lek pir va a. Vawnghmun khawtlangval nun tha zet chinga kha nang hian i that a nih kha maw? Kha a phuba ngei kha kei hian ka rawn lam dawn a. A thisen mawh kha nang leh inval upa leh i unaupa te chungah ngei hian a innghat a ni tih hi ka hriat loh i ring em ni ngai? Darhuaia hian a hmelma te chu a hlah ngai lo va, kawlkil tawpah pawh tlan chhe ta mah la Darhuaia lakah hian i biru kumkhua ngai hauh lovang le a han ti chang ta fak mai a. Chutah meuh zawng suak bunga chu a harh chhuak chiang hle a. A hun kal tawhah Vawnghmun Lalngur Kawlan dar bu hlawhah tu emaw that tura a rawih tak lai vela an chet dan te kha a ngaihtuah let rauh rauh mai a. Hetih lai hian kha an mi thah phuba kha he nau hian a rawn lam ngei a lo ni tih lah a hrethiam nghal vek a. Mak deuh maiin khata kal ve te zingah khan tuna he nauvin a thah tak te hi an lo kim biai tak tak a. Anni ho valupa Zatawia te Chhuma leh anni unau ngei hi khami tum khan an kal ngei a, amah hi an mithah khan a khawi ve hman avangin a thisen kha a thlauh hial nghe nghe a ni tih te kha a hre chhuak nghal vek mai a. Mahse an hnu hma te kha an thup hle chungin he nauvin a rawn chhui thleng ta tho hi mak a ti hle a. Hei vang hian he nau rawl thar kum la bih tlem tak hi a lo hlauhawm zia leh a fin zia chu a hre chiang zual hle a. Hei hian a tan fimkhur a ngaihzia lah a hriat nawn tir awn awn bawk a. Heti a rilru a la kawm lai hian he nau hian a chal dar zawnah sat chuan a la rawn kawk va mai bawk a. Rei a nghah hma chuan a la rawn kawk reng chung chuan chu nau chu a rawn phun leh sap a. Hetia thu pakhat tawi tek tawk sawi a, Nangni unau hi cho dan chi kimin ka cho cheu tih hi i hre tawh ang chu maw? Inkhuaah ngei ka rawn luh khung cheu tih lah hi i hre tawh a. Inhrosak teh chiamna hian hnehna a thlen lem lo ve tih lah i nau leh val upa te chungah khan a lan tak kha maw a rawn ti leh ngat mai a. Hetah meuh hi zawng suak bunga thinrim hi a sen ṭulh tawh mai a. He nauvin a unaupa a thah tak dan lah kha a rapthlak em avangin chhan pawh chhang let hlei thei mang lo khawpin a thinrim a ni tawh mai a. Mahse a han inthing harh leh hram a, chutah chu nauvin a chal zawna a la rawn kawk var reng chu chhuk melh titiin a han bih hnai kur a, I kam lak zawng hi thu dik a ni ngei e. Kha i unaupa emawni, i chizawm emawni kha ka thuai zal hneh viau tak reng e ka ti, a ti hman chauva. Ka unaupa ngei a ni tih hi hre rawh khai, tiin Darkula chuan a tawng lai chu a rawn pawt chat leh ta hmiah mai a. Chu veleh Suakbunga chuan thinrim eng phiarin a chil a han chak thawt a, I mi chal delh dan chuan ka chel a va chhun chang ta ve maw? Kharo a lo inveng la, i inven zawh tak lova leh mitthi te khuaah lu bung nghutin liam ta vawn vawn la ti nia, tih lehna tak maia a milu lak chem rawn vai chu a rual ta fua fua mai a. Mahse rawl thar rilru fim kar reng Darkula chu zei zet maiin a lo zuang per nalh a. Chem tuma incho an nih avang hian a tu emaw zawk zawk pawh hian an mipatna hre takin an milu lak chem chauh chu an ruai a ni. Darkula zuang per lawp chuan Suakbunga chem chu a lo vai per pah lawp a. Heti an chem a inkhak ṭek chuai hnu hian Suakbunga chuan chung lamah a rawn vai nawn leh sawk sawk mai a. Mahse Darkula nge nge zawng a rilru fim kar reng hmang hian a inthunun tlat reng a. Suakbunga'n a rawn pawng vai bawrh bawrh lai hian hnung lamah tawlh har har pahin Suakbunga chem chu a lo lak leu sak ta zauh zauh mai a. Heti a milu lak chem a vai apiang a, a mi huat zet rawl tharin a chem a lo vai leu sak zeuh zeuh mai hi Suakbawnga hian a tuar ta ngang lo va. A duh anga a thapui meuh thaw a na tak tak maia a sah pawha a inveng thei zel mai hi mak a ti zawk hial a. Heti a inven theih zel avang hian hnuai lamah te kun zuk pahin a ngal chhawk sak tum chuan a han nawr leh a. Mahse hetah pawh hian zuan zang zetin Darkula hian a lo zuan kan san nalh nalh reng a. Heti a zuan pah hian a milu lak chem chu Darkula chuan a rawn vai leh zawk zawk thin a. Mahse Suakbunga hi a palinna piah lamah hriam chelek thiam mi tak a nih ve tho avangin an la inkhawih fuh hlei thei lo va. Heta chinah hi chuan Suakbunga thinrim chuan tihdan dang zawngin i vun leh i lu hi ka duh a ni. I lu hi ka la anga, a khual a tuala an hmuh theih turin ka sum hmunah ka tar dawn ka tih kha i hria maw? Tih leh lengkir lama nawr liam tuma ṭan lak chu a han rual leh ta thut mai a. Chu veleh lengkir lama tawlh mek Darkula tawlh hret chu hnuai lamah Leihrulah chak em em maia tawlh zuaih pahin a hnuaiah a rawn tawlh tlang put mai a. Hetia Suakbunga'n zuan thuak pa a nawr thlak laia hnuai lama a rawn tleng pelh thuak lai hian a chem chu Darkula hian chung lamah a rawn chhoh vai zawk mai bawk a. Hetia a tawlh liam hnu hian Suakbunga chu a ke phah vei lam hnuai chhum lek lekin a tla lehlam chu a pai ta chuan chuan mai a. Darkula khan a hnuai lama rawn tleng zawk pa a rawn chhoh vai lai khan Suakbunga zuang kang lai ke phah hi a rawn vai pha a lo ni a. Heta an han in ve leh lai hian Suakbunga rahna lai apiang chu a sen zeh zui ta mai a. Suakbunga ke phah hi a bun deuh thaw avangin a hliam hi na a ti hle tih pawh a hriat hle a. Mahse pasal tha butut zet mai. Hnam huaisen tak pawh hnam thlah ngat Suakbunga hian a ke hi a chep sual ve deuh khut khut thin e tih bak chu bai pawh a bai tha duh lo hle a. Lungphera a han pen sawn apiang lah hian a thisen bawr reng avang hian a tawlh ve leh zauh thin e tih te chu a harsatna awm chhun ni maiin a lang a. A mi ve lai Darkula la inmeng sen ram chungin a la rawn zuan chilh zui leh ta zawk a. Mahse heti a rawn zuan leh lai hian Suakbunga lo kunin a chem a lo vai ve lai hian Darkula hi a thaw ve ta hak mai a. Darkula hian a ding lam hret a, a nak hawng hawk khawpa rawn sah tuma a rawn zuan hi Suakbunga hian a lo tawlhsan hman tlat mai a. Heti a tawlhna lam lah hi vei lamah a nih avangin Darkula tla leh lam hi Suakbunga hian a rawn vai thawi thi ve thawt hman tlat mai a. Darkula ding chhuak leh chuan a dar vei lam vun peh hak chu a han tuai zauh va, chuta tanga a rawn thawk zui leh zet zawng an innuaina hunah hian a vawr tawp a thleng tih loh rual loh khawpa rangin a rawn zuang ta thuak mai a. Darkula rawn zuang chhuak leh thut chu Suakbunga chuan hnung lamah a lo tawlhsan leh dawr a, hetia a lo tawlh lai hian him takin lungpher hmar lamah hian a va ding leh chat a. Mahse hetah chiah hian he rawl thar danglam em em mai Darkula chet ran zia hi a rawn lang ta ngei a. Darkula hian a thawh khatna a va zuan phak lohna laiah Suakbunga a lo tawlh zauh hi leia a tlak thlen leh rual deuh thawiin tleng zui zuai pahin a hnuai lamah a va nawr chilh ta bur mai a. Hetah a va tleng thlen zui zawk lai hian a beisei ang ngeiin a ke na avanga a insaseng tur bai zui deuh suih Suakbunga tawlh leh tur hi a va nang fuh leh ta ngei a. Suakbunga hi bai deuh suih chunga a tawlh hi Darkawla rawn thawk nawn leh lakah hian a insaseng hman ta lo tlat mai a. Heti a kena avanga a awp hniam sut lai hi Darkawla rawn tleng lut hian a rawn tawh chilh ta chiah a. Heti a rawn tawh chilh rual chiah mai hian Suakbunga su hniam zuk lai nak nem ding lam hi Darkawla hian a rawn vai hawng ta hawk mai a. Chutah meuh zawng palian hang muk mai suak bunga tak ngial pawh a kawchhung rawn tawlh chhuak uai duah mai pawm khawm chu chung chuan lungpher chungah chuan a ṭhingṭhi zui rup mai a. A thisen lah chu a ṭhingṭhitna hmunah chuan a dirin a dir ri hawk hawk mai a. A na tuar hi a thlan a bawl nghal ṭuam ṭuam a. Mahse tluk hreh takin a chem humna lam chuan lungpherah chuan a la innem khalh khur ngut ngut tho mai a. A hnung lamah lah Darkula tawlh liam rawn let leh tur chu a rawn ding kun zui leh dah tawh a. Suakbunga hian a mal chunga a kawchhung rawn baw chhuak nuaih mai hi mengval ku ku chungin a en tlawk tlawk mai a. Reilovah Darkula chuan amah chu kal helin a hmaah tak chuan a rawn ding kak zui ta tai mai a. Chutah a chhip samah chuan na tak maia rawn hramin dak lawp khawp a na a rawn kaih dah pah chuan, I chanvo zawng ka bilh fel diam e, ka tih tawh kha maw? Vawnghmun khaw pasal tha Darhuaia hian a u phuba hi a hlah ngai hauh lovang a han ti thum leh chhak mai a. Suakbunga ni khaw hre tawh mang lo chuan Darkula tawng pawh chu a hre hla hle tawh tih a hriat hle a. A na tuar hmai leh taksa huh zuih khawpa a thlan tla te chu a far zawih zawih mai a. Hetih lai hian Darkula hi an chhe zet zet hmanga han vo leh a duh tih lah a hriat hle a. Mahse a hliamna tak avang hian a aw ka rum ra tak thin te kha an thlawk bo ta vek emaw tih tur a ni tawh ber a. Darkula lahin a sawi duh chu sawi tir tum ni awm takin chhuk bih ran chungin a la ṭham dak tlat reng a. Mahse Sukbunga chu a vaih zui tlat tawh avangin Darkula chuan a nghawngah chuan a milu lak chem chu a chuk tuah hnuah na tak maiin a pawt tawlh ta hrawi a. Khawthlangah ni tla tur pawh a hniam ta hle a, he khaw tha ut hnuaia tlai ni tla tur eng thlar hian ngawpui ril takah hmun pakhata lungpher zau zet chunga ding kak tai reng rawl thar che ria lam chu a chhun kalh mai a. He rawl thar hian a kut ding lamin milu a kai va a, a kut leh lamin a milu lak chem thisen leh tisa them la kai nuaih chu a lek vah bawk a. Muang changin a han van va dak a. Chutah mai michhingin a han phun zui sap sap a. Eng emaw chen chutia a dah vang vang lai chuan fim zetin van lam melh chuan a han meng leh riai riai a. Heti a rawn men chhuah leh lai hian a hmaa thinrimnain a bual nut vek tawh avanga a mit sen vual chhah tak mai te kha a rawn pangai leh raih tawh a. A mitmengah hian inrintawkna zungzam leh huaisenna lah a zam chiai mai a. Rei lovah a han kun leh riai riai a. A milu kai lai thisen la far tlak tlak chu a han en leh ran ran a. He mi hnu hian a milu kai nen hian lungpher atang hian a han chhuk a. An insualna lungpher hi thisenin a bual zui tawh avangin ral atang pawhin a rap awm thei hial a. He rawl thar tan erawh lawmna leh hlimna a ni tlat thung a. He rawlthar hian a u phuba a hlenna chiah hi ral lu lamna hun ngeia han khar sak pawh a duh viau awm e. Lungpher chung atanga a han chhuk hlawt tihah chuan suakbunga ruang let ngut chu a han en let leh zauh va. Lungpher hi awm chen laia sang a nih bakah a awmna lai hi a san avangin tute emaw chuan suakbunga ruang hi an rawn thlir hmu hma mai dawn riavin a lang a. Darkul erawh hi chuan a mithah ruang te hi khawih chet a tum lo hle a, a tan a hun hmawr bawkna hian lungawina a thlen tawh avangin buaipui zui chiam hi a tum hauh lo. Suakbunga lu pawh chu a unaupa ruang awmna lam lungpui hnuai puk lamah khan a luhpui thuai a, chulaiah chuan a unaupa Lairawka lu pawh kha a zuk la leh ta a. An unau hi lungpuk hmun khatah hian lung chungah a chhawng dun rial mai a, heti a duh ang taka a chet hnu hian lung hnuai puk hi a chhuahsan ta a. Heta tanga a chhuak ta hian Bawktlang khua chu chhuah lamah a hel ngat ngat a, anni ho hian hriam tha tak an ken hlawm loh avangin an engmah pawh a chhuh ta lem lo va. Mahse hetih lai hian a ban hliam thuk ang reng zet hi a thisen chhuak a reh hlei thei lo va, Hei vang hian he mini hian a zan hnuhnung la neih hun hi an khawram valh chinah riakin a chawlhpui leh ta rih a. He mi zan hi a thang chin tura a sawi lawk zan ngana chiah kha a nia. Mahse a thisen chhuak reng avang hian zan lamah a mu tlem thin bawk nen a chawl ve tawp mai a ni ber a. Hetia buk mumal pawh sual lova a chawlh lai hian an lal ngur kual a la in a mi tirh pahnihte kha a rawn zawn tir ang tih hi a ngaihtuah rauh rauh reng a. Mihring ve tho ta na nana tan zawng a hmai dang pawp khawp a, a thisen chhuak tawh avang hian a bir zui duh ta lem lo va. He mi zan hian a ngaihtuah lawk ang ngeiin an lal ngur kual a mi tirh te ngei. An khaw tlangval thenkhat te chuan a mi thah tak khual lenga leh Thangkawi te ruang chu Bawktlang khua nen an inrina lui chhak kawnah hian an rawn hmu chiah bawk a. Hetia meichher nen an inlek de sap sap lai hi Darkula hian a hmu thei reng a, mahse a tan he mizan hi chu chawlh rih a ngaih tlat avangin a han pawh duh ta lo a ni. Thimṭin van var tirah Darkula chuan an khawlo zaupui a han pan nghal thuai a, an lo a kai chhoh lai hian zan lama Thangkawia leh Lenga te ruang bawihsawmtu tlangval rual lo tap te pawh a hmu ta nual a. Anni an khaw tlangval te hi Darkula hian a fin thuai a, mahse anni ho a fin lai hian an hotupa ber an khawpa Zakuaia hian Darkula lakah hian thu zep a lo nei riau mai a. Darkula la in an lal chuan a khaw nawtin kawi te pahnih zawng turin a rawn tir lo tih a hre nghal mai bawk a. An lal Ngurkuala hian a mirin zual tlangval paruk leh pa pahnih te chiah anni thian dun zawng tur hian a rukin a rawn tir a lo ni a. He a chet dan hi Darkula pawhin a chhan awm ang a hre nghal chat a. An Lalngur Kuala hian a khawnawtin Thangkawi te thian dun hi a zawn tir a nih vaih chuan tumahin an lawi pawh ngai loh Bawktlang khua nena an inkungkaihna hi khaw mipuite chuan an hriat phah hlau tih a hriat reng mai a. Khaw mipuiten hei hi an hria a nih vaih chuan Darkula te chhungkaw laka phirukna a valh dan lah an hre nghal hial thei a. Tute mahin an lawi pawh ngai loh Bawktlang khua a lo be ru fo tih te hi an hriat phahna ai tur a siam mai mai dawn tih lah Laldarkula hian a ngaihtuah phah niin a lang a. Mahse hetia mi tirh bik a nei hi Darkula tan a himna thlentu a ni ve leh tlat thung a. Heti lo hian a khawnawtin anni Thangkawi te hi zawng turin rawn tir chhuak ta sela chuan Darkula hi an la vah a awm lo tih hi an hre dawn tlat a ni. Darkula chuan Thangkawi te thian dun zawngtute chu eng vak hriat lem loh hmel zetin a han be sap sap a. Anni ho lahin eng ral emaw kut tawk ni awm taka sar thi a thi ta Thangkawi te ruang an lo phum fel hman chu an lawm ru hle tih a lang reng mai a. Darkula lahin a hre lo der ve hmak a. Anni lahin eng dang sawi ta lovin kan khawram valh chinah hian ral hnu hma a lang e tiin pa thenkhat lo lama rik te chuan thu duhawm lo tak min thawt hmuh chu kan han bawh zui a nih hi maw? Kan khawram valh chhung hi kan enthli thlai that a ngai hlein a lang a, kan khua hi hna awl awlin kan ven zak zak loh zawngin ral lakah kan ṭiau mai awm asin tiin an zinga patling pakhat Pu Kapruaia chuan Darkula chu a han biak bum vel a. Darkula lain a him pialna hun a tawng fuh hlauh chu ti fuh a inti ve hle a. Sawi tak ang khan a inham buai vak theihna tur kawng a pumpelh hi a him phah ta reng a. A hetih takah hi chuan anni ho tlat chin han hai der kual vel lah hi a thiam zui hle mai a. Darkula hi lo lamah riak ngawrh tak anga a lan zui tak avang hian anni lam pawhin an ringhlel hauh lo reng a ni. Rawlthar huaisen leh fing zet Darkula zawng a chet pial ve berah pawh a insiam tha hman zel a ni ber a. Thil pawi a thlen hma chiahin tiang hian a insiam rem hman zel reng a. An khaw lama a let leh lamah pawh hian a chet sualna ai a thleng ve teuh hle mai hi ralrel a valh phah ṭhelh a. Mahse tiang hian an khaw mi a mi thah tak te zunga lo kal te nen hian an inbum kual nalh ta hle a. A ban hliam erawh an ni ho hian an zawt chik ve hle a. Mahse hei pawh hi an vai mai a an hmuh theihna lai an lo mawnga thingtuluang tawlhthlakna pe sun chu kawkin khulai thingtuluang ka han zawh lai khuan min tawlhpui ta a nih kha maw? Cheka chekah ka insawh hlum der teuh hle a. Ka vanneihna hian min nang hrim lo sela zawng ka khaw lo vek ta awm asin, a ti fel leh et a. Darkul hi a fin ang bawkin a rilru chak danglam tak hian a tih tur a hrilh hman tlat zel a. Heti ni lo sela zawng rawl thar thisen lum phelh phawlh a ni ve tho bawk nen a thi daih tawh awm e.